chỉ bay ule vô in chu bin kan ron siam do na masa in bin hi kan thian phot do na ni bin hi kan lo chhum do na ni tui hi ka tel nem vak don lawa tui hi no chan ve ka le a hemi a hian chi ka zutela ti hian bin hi a tui kang thleng khan kan chhum do na ni bin hi kan chhum lai hian kan chin don lo ani chuan kan let ve dewanga a hnuai mi hi a chunga khate ang khanin a min rol theinan a tui khu kan tikang don ani bin hi pawa khatania hi ti hian a tui po hi alo kang ve to hi gas ka off a hi kan lo phor chawkang ti hian thirbel ka chuanga ta hian tel hi tablespoon li vel kha ka zuk leya i kan tel chuan po lo mui to he ta hian purun var le so thing ka zu thak don ani purun var so thing hi kan lo kang min ve deuh don ani kan so thing le purun var kan po he lo min ve to ta hian in gas hi ka off anga ka off ta chuanin marcha den som kha ka zuk tela chuanin chicken powder ka tel boka hei hi kan bin chuma khanin kan zuk le don ani chi kha ka tel bel to lo na chan chu bin kha kan chum lai khanin chi nen khanin kan chuma khawang khanin chi kha ka tel lowa tiang han siam te hianin atui ve lu to ka bin hi kan chum min lu tuk lo bok nen te khanin purun var te hi aram rep rep pa se zong te hianin atui em mane thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka channel min lo clear sakawangin kalome